Chibai le vek ule. Tun chuma po hian crime story ngai nom takkan ngai thlau le dona kumsum ni pahni upa nu pakhat chunga twal tha na rap thlak tak mai thleng chan chin ani dona ni kan soila nang hian Savannah Spurlock hi kumsum ni pahni upa ni lain chin shat lovin abawa kumsang ni som pakwa January ni likhana bawani abawna hmun hi Lexington Kentucky ania kankal thui main tunge Savannah Spurlock chu ani te reng ya han soi phot te ang Savannah Spurlock hi Cecil le Ellen Spurlock te fanu ania nimasela anu le pa te hi abaw ma hian anin chandai to ani Savannah hian lam angai na hleya middle school chenga high school kal thlengin an school dance team ate atel chin ani apa Cecil chuan afanu chu mechedu tak fiam thu du le nui pe tak ti nuam tak le chian kum nuam ti em mani thuwa soya anu Ellen puin Savannah chu angil nei ziale mangai na anga ziate soin anin kota anin fiam dun chin te chuan nuam ati thei ziale Savannah in chungkwa ada poimo chin ziate asoi ve bokani Savannah hian high school graduate nuin Eastern Kentucky University College zomveya college hian health and administration lamazir nge ani hetia university azom nu reilote ya hian naw apaita a fa apaitak no hian anun akher chau hleya azirlai ngai sak ngai bok anaw pai ngai sak ngai bok chutiang ani wangchuan college po aban santa ani Savannah hi chenshat lova abola hian fa pali lai anei man nge a afanaw pangte pani chu phirania afa phirte hi karngale ka upa ani in Savannah hi abawani abola hian kumsom ni pani chawa upa ania Savannah hi fa pali lai nei to mani se alano panga arwai puite ang thawin alom ala hove hleya len chwale party ti vel chu ala lom ve hle ani Savannah hian party le len chwa ti vel nuam ti hlema se ama ngei enkol tu apa Cecil chuan anun mandan te chu cha ati ve tat lawa fa pali lai anei to wangin ama hun ngai to deuh turin ati china college po zom le thwai se ti chuan na te thokin afa te chom ve thei turin adu ani hetia apa nen an ngai dan ain mil lo chhota ka chuan Savannah chu anu Ellen bula afa te nen anin swan lut le ta a anu chenna hmun hi Richmond Kentucky ania Savannah nu Elini ina chuan Savannah le afa te pali baka a unaw nu le anu Ellen te chu an cheng hauta ani kumsang ni sompakwa January ni thumalo ni chuan Savannah chuan a chianu le chong chu a hmel sha thara ti chuan January ni thum jana chuan baraleng chuak turin anin somma ti chuan zana lo ni chuan Savannah chianu thar chuan Savannah te chena ina chuan Savannah chu avasoma ti chuan an chiandun chuan anu Elini kar khal chuakin Lexington Kentucky lama anin khal chuak ta ani Lexington Kentucky bar an thlen ma hian an chiandun chuan mi pa pakhat an som leya ti chuan an tumdan chuan he an chian pa hian kar chu khalin an pathumin Lexington Kentucky chuan bara zuwa in hau an tumani Savannah chuan anu kar akhal chwa chu an chian pa te parking lot a chuan a parka ti chuan an chian pa kar jok chuan Lexington Kentucky bar panin an tlan le ta ani hemizana Savannah chwa puite hi engemo awangin an hming thupania an hming hi chiatani lawa wangin a chian pa a chian nu kan te mai dona reiwak lawa chuan an tumram chu an thleng ta a an bar kalna hmun hi Other Barti ania an thlen hian zandar somle a chanve apel to ani ti chuan an tumang ngein Savannah le a chian te chu bara chuan zu te inin nuam an chen ta a bar ve dang te po an kom ve boka nuam an ti hle ani zan alo reizel nu chuan Savannah kalpui a champa chuan zinga na tho tura nei wangin Savannah le a chian nu chu bara changin a ho san ta a ti chuan Savannah le a chian nu chu bara chuan nuam an la chen thung ani an chian pa in a ho san nu chuan Savannah le a chian nu chu engemo awangin anin hnel boy ni a shiat ania nimasela engwang che in nge anin hauti ero shiat ani lo thong ani hetia anin hauta ga wang hian Savannah I chu a chian nu hian atum ai ma in bara chang chuan a ho san ti shiat ania ti chuan Savannah chu bara chuan a maina lo umta a Other bar hi zingdar ni le a chanve a an khar china zingdar thum vela chuan anu Ellen chu a chang har thut maya afanu zan chuak chu alaron holo ti asia a ti chuan a phone lain Savannah chu akola nimasela Savannah chuan a chang hau lovani
mase akola pik lo nu minute ni thum nu vela chuan sevanai chuan anu chu video callin aron beta zoka elini chuan afanu chu kar chunga achu ti a mutheya SUV kara anchu ti a soibok kar chu mipa in akhal ti a shetheya chuba ka kara chuan mipadang anung se ta chuan achu ti a muthei bokani eleni soidan chuan afanu chu arui hle ti video call atang chuan a shetheya nimasela a mela ero hlo thonna a mulo thua soi ti chuan anin biak top don chuan sevana chuan anu eleni nera chuan darkar ni nu vela aron ho thlen tur thu asoya ti chuan phone ada ta ani eleni le sevana I anin biak la hian sevana in kara a chuan puimi pa pahnih ten en chuan nuam anchen mai mai thu le ngai tua om ani lo thu ruipor o takin ashil bokani ome eleni chuan ngai thatlona emem po nei lo chuan afanu abyak nu chuan amu hi le tamaya jingdar riat vela a thole chuan afanu chu ina aron horeng ring lote a she chhuakta ani eleni chu amang andewa wangin sevana chian chaber sabrina chu a call thwaya afanu omnak mun alosia imti te chu azota nimasela sabrina chuan a chian nu chanchin a shat lo thu aloshila phone an da nu chuan sabrina po chu angai a tha thei to lova a chan chu sabrina le savannah te hi kumsom chuang lo in kom to ania engkim in sha sak to ania an ina an riak lawani chuan atu emozok zok bula hian an riak tina ani china hetia savannah I ina a holauti a shat hian sabrina chuan mak ati tak zeta ani po chuan savannah chu voisom panga zen zon mai an kola nimasela savannah chuan a chang ho lo mai hetia savannah chin shet lova abawni hi January nili ania jing chu malam thleng chuan sevana chanchin an ngai changa nimasela tu main a chanchin an sha tak silawa chuan sevana nu eleni chuan police station a sevana chu mibo angin a report ta ani police tension na an tho ma hawa changin sevana chung tele a chian te chuan an thei ang angin lo zong ve boka an thiam dan ang angin ma an lo la ve bokani an barkal na Hmun Lexington Kentucky barthlengin a zon na an thok veya nimasela sevana le akai noi rin hlel om engma an mulawani police te point investigation an kalpui ngala ti chuan an ti chindan pa ngain sevana mutnu number 2 a champa le a chanu te chu police ten zone an hanzot ta a police te chuan an du tok zone an zo nu chuan an ni pani chu sevana bo thuwa in nam noina an nei lo ti an she theya ti chuan an kaltir le ta ani police te chuan otter bara CCTV footage elan tumta a footage an han en chuan January nili zingdar nili achan vevela chuan mi pa pathum le sevana te chu barachanga an chuak lai an muthaya CCTV footage a chuan sevana chu kar pakhata mi pa pahnih tenen chuan an lut lai an hmuwa mi pa pakhat chu ama kara lutin sevana tele mi pa pahnih te chuan kar chu azui ve ngalani ti an muthei bok anu ne na anin biak chuma mi pa pahnih kara chuang ve te kha an ne nge yang CCTV footage a po chuan Elenin abiak laya asoyang khan sevana chu a hmel lan dan te po apa ngai veka lau thona le mang an hmel engma sevana hmela chuan a umlovani ti chuan police te chuan wantlang mu in CCTV footage chu an phaulang ta a police te chuan sevana kalpui mi pa pani te chu sia anom chuan rangtaka police te sia tir thwai turin thu chwa an siama police te chuan chung mi pa pathum te chu mi swarin hlel angin an zong lova thu zo fia atan an du wang chau ni in an soibok sevana chenu sabrina chuan January ni thum zandar rukle achan vevela khan alien chwa tur thu sevana chuan ashil ni ina soya sabrina chuan chung mi pa pathum te chu sevana in ashat loksa anni thailo tur thu soin amisha sa chuni se anin biak chum hian sevana chuan ashil ngei ngei tur thu asoi bokani kumsang ni sompakwa kumtop lam aloni chuan sevana kalpui mi pa pathum te chu police te chuan tu tenge anni ti an she theita a heng mi pa pathum te hi police te chuan an biak nuin khamizana an hun man dan te chu heti hian an soita ani otter bar an kharnu khan an chian pathum le sevana te chu bardanga nuam tol turin an kal leya chumi nu chuan an chian pathum zinga pakhat chena in Gerard County Kentucky a chuan an zawain an kalta a Lexington Kentucky huna otter bar achangin Gerard County hi minute somnga pakwa vela kalani chungmi pa pathum te chuan sevana chu reilote amut nuina thawa ti chuan ke in a ho thu an soyani police te chuan sevana cell phone chu January nili zingdariat le achan vevel khan an switch off ti an sia a
Savannah le achung te chenna Richmond, Kentucky hi Gerard County achang hian motorin mini somthum vel chau kalania ichuan makta chu Savannah kha ke point lo hopo ni se motor poa mini somthum lek kalchu a thlen har arin omlovani police te chuan January nili zinga Savannah hopui mi pathum te zinga pani te chu anming an soilang lova nima sela anjinga pakhat ero chu primary suspect ani wangin aming an tar lang thungani aming chu David Spark ania hepa hian police te hena khamizing khan a thian pani tele Savannah te chu ama ina an ho thu asoya Gerard County ya an hona inkha hepa David Spark in hi ani David a soidan chuan ina an ho nu hian a thian ta pani chuan an ho santa a soizel dan chuan zingkara Savannah I a har chuan a omna mun chu khoilai nge ti ina zota David chuan a ina anum thu shilin amu san le ta a har le chuan Savannah chu alo to lova amu thilhanin a ho ani aringta ani ke a honia an soina chanpo Savannah chu motor anei lo wangle a pars kan chu anu kara a theighela wangin poisa anei lo thu an soiboka David a thu soi hi Savannah chung tele a thian te chuan an oi thei cha lovani Savannah bawa chang chuan tharuk alo liam le ta July ni som kumsang ni som pakwa khan mi pa pakhat chuan police ne na complain aron thelu ta report ran thelu tu hi David Spark pa nge mai alonia David a chena veng Gerard County a hian an nu pa in an khosa ve thawani complain aron thelu chan hi an in le a che vela thilrim chetak an she china churim chetak chu alo chuana Hmun an sha thei silawa wangin police ne na hian aron kalta top mai ani police te chuan an report don bo zoin David pa te chena in le avel te chu uluk takin an wadap ta an handap tak chem nu chuan mishing ruang an mu chuak tanol mai July ni som pakhat kumsang ni som pakwa khan ruang chu endi kani nuwa Savannah sparloki taksa nge ani ti finfia anita ani Savannah ruang chu inchi som pakwa athuk leya bulhlo tuamna beka in tuamin an mu chuaka arwang charani hian thomhnoi engma ain bel lawa akutle akete chu tape mangin uluk taka phwarbe ania chumai baka pher chekhat danglam ve tak Savannah ruang an lak chwa hian an la chuak tel boka he pher hi David ata nge yani ti an she chuak bokani Savannah boni khan David an a unau nu chu kolin Savannah ruanga an char pher ang chu aleina Hmun zotin shia chho ani lonan leile alo tumbokani ti police te chuan an she chuak zuya investigator te chuan Savannah DNA milchia David Spark closet a hian Thihsan an mu chuak bokani ti chuan fin fiana te alo chatok ta boka David Spark chu Savannah Sparloki tha thuwa man alo ni ta a tha dan tak hi chiang takin police te hian wantlang shiata antarlan lawangin shiat ani thei talawani coronavirus alo dar tak chiama wangin David Spark chunga rorel na nei turpo an sona kumsang ni somni December tha khan David Spark chunga rorel na nei ani ta shama Zoom call conference manga nei ania David Spark chuan Savannah Sparloki chunga ache dana wangin athiam launa court ma hiana puanga court chuan kumsom nga chung tuala tha awangin lungina tang turina tia heba ka hian Savannah ruang du da taka asoi saknuwa apate huana aphumru ka wangin kumnga chung anbel sakle bokani kumsom ni atan huna perola chwa phalsak ani donani